Khaile, Laltena Khiangte, Mizo channel ah kan lo lawm leh vek che va. Hun tha tak nei turin duhsakna sang ber kan hlan leh mawlh mawlh che va ni. Kan hnubih lai bawk kha in la zui leh nghal chat teh ang. Khatia do hranga buk chawhmeh zawng turin khawi lam atanga lo kal nge tih pawh hriat loh ngen mu han dawn khan lengkir sang zet mai a liam thla daih mai kha a nia. Eng nge an chin ni ta zel tih hre turin an hmun bih zui leh nghal chat teh ang. Ngawpui fahrin then hnihna pasal tha Ralzika leh a fapa do hranga ziaktu Vincent Pachuau bungrukna. Ralzika ten lengkir an zuk thlen chuan chulaiah chuan hnu pawh tawp ve chiah mai si a. Lengkir helna tur hi kan zawn vat a ngai a ni tiin a thiante pawh ngaichang tawh lem lo hian lengkir chu piah deuhvah hian a han hel a, a tawlh thla zui ta puat puat mai. Ram hrui leh man theih theih man thla zel chungin hmanhmawh takin a liam thla zung zung mai a. Kar lovah lengkir hnuai pawh chu han thlengin thim tham zingah a fapa chu han ko lauh lauh thin a, mahse chhangtu reng an awm si lo. A thei ang angin a han kal kual zung zung a, a thim chhah bawk nen engmah reng a dap hmu thei mai lo va. Nakinah chuan a thiante pawh meichher nen an rawn thleng thla ve ta. Meichher nen an han vah kual ngel pawhin Dohranga reng hmuh tur a awm ta tlat si lo va. Ralzika chuan zan thim hnuai a tih then nei tlem zia hria in buk lam pan chho phawt chu han rawn leh ta ngawt mai a, sawi tur an van tlang kher mai le. Zanlai ar khuan dawn ruai ah an buk pawh chun thleng chho ve leh mai a. Buk tual an han thleng a an thil hmuh chuan a din tir chat hlawm mai. An chhuah dawn a uluk tak an phuar man vel a te reng khan lo awm tawh lo va. An phuarna hrui lah chu chem hriam taka zai chhum tih hriat takin leiah chuan a lo awm bal mai bawk a. Tinkhara chuan, Puitun nei a ni ngat mai, hei kan phuarna hrui hi chem hriam taka zai cha ni tlat mai a rawn ti a. Chu chu an hmuh dan theuh pawh a ni. Ralzika chuan rilru khing bai tak chungin, Eng pawh ni se zan thim hnuaiah zawng tih theih kan nei tlem em mai, ani kha zawng a thak thakin lo thak ve phawt mai teh se. Zanriah pawh kan la bar lo nen i bar phawt mai teh ang a rawn tih takah chuan zanriah te barin an han mu chawl rih ta phawt a. A tuk lei lung lan rualin lengkir bawk chuan pan leh a. Lengkir hnuai chuan theihtawp a chep chiarin a han fang kual a, mahse do hrang a ruang tak ngial pawh engmah hmuh tur an nei bawk si lo. Robuai a han vak hrang leh hret chuan lung karah chem lo tla zep tat mai chu han hmu a. A thiante pawh han au thuaiin do hranga chem ngei a ni tih pawn chiang kher mai. Mahse ruang emaw thisen far tak ngial pawh hmuh tur a awm tlat si lo va. Nileng an han zawn leh ngar ngar pawhin han chhui zawn tur tak ngial pawhin eng hnum an hmu thei si lo. Tlai lam ni suk chen vel a ni ang tih ah Ralzika chu a dinna hmunah chuan han ṭhingṭhi hnawkin, Ka fapa khawngaih awm, heti mai hian maw i pa hi min kalsan dawn tiin pasal ṭha meuh pawh chu a khap per ve ta sak sak mai. A ṭhiante pawn han hnem ngaihna teh vak pawn hre lova an din bil taih ringawt a. Chutah Valupa Zaluta chuan, Rang taka kan khaw pan tur kan insiam a ngai a ni. Tlangval tam zawk te nen zau zawkin dap leh ila eng emaw tal zawng hmuh kan nei em em ang. Heti ngawtah khuangcher bo thu pawh va awm suh a han tih takah chuan Robuai chuan, Kei ka kal nghal ang e tih leh kal chu rual nghal ta mai a. An awmna atang hian hriang hmun khua hi hla lutuk tawh lo va. Zanlai ar khuan hma thlen hman ngei tumin pasal tha Robuaia pawh tlan hin a tlan hlawk hlawk a. Dohranga nen hian an inzui nasa in a ngainat pawn in ngaina hle reng a. Khua han thlen pawn lal in chu pan ding nghal nalh in chumi zan kher kher chu ropui rel an lo men zan tak mai lo ni kher bawk nen lal in chhungah pawh mei eng a lo la mit lo va. Robuai an hriang hmun lal ina an chanchin a han thlen chu Lalzaliana chuan a fapa rawl thar chu kai thovin tlang au pa ko turin a tir chhuak nghal a. Tlang au pa pawh meng phel deuh phung chung hian a rawn inchhuih lut khut khut a. Chutah Lalzaliana chuan, Chhiari pa, i mutui lai kan kai tho che a ni maw? Mahse pawimawh tlat sia. Zawlbuk tlangval te va kai tho lah, rang takin ka Lalmualah rawn kal khawm rawh se, a han ti nghal zung zung a. Kar lova tlangval rual pawh Lalmualah chuan rawn ri nghal laih laih mai. Lalzaliana chuan a tlangval te hnenah, Hmawngkawn pasal tha te len val upa Zaluta ten an pasal tha tin khar an chhan chhuah thu leh an rawn haw lama an thil tawn tlangpui te chu han hrilh a. Dohranga zawng tura chhuak turin an insiam zui ta sang sang mai. Chumi rual chuan Hmawngkawn lamah pawh lam kal an intir ve nghal bawk a. Hrianghmun tlangval ten Dohranga chin tawp nan rawn thlen hian ni a van lai zawl dawr tawh a. Lengkir hnuai leh chheh vel zau tak an han dap ngial pawhin hmasawn nan nei thei tlat si lo. Pasal tha Ralzika meuh pawh biak tawng hleih thei pawh ni tawh si lova, pasal tha Robuaia rilru pawh buai ve kher mai. Hrianghmun tlangval te pawn beidawng tan ta. Ni hnih zet an cham chilh tawh chung pawhin hmasawnna eng min la nei thei bawk si lova. Zau zawkin han dap leh thin mahse an beidawnna belhchhahtu lek a ni zel mai si. Ralzika lah chuan, Chuti ngawta a fapa, a ruang tak ngial pawh hmu lova khuangcher bo hmiah mai tur chu ngaithiam thei bawk si lova. Hnuai lam biah lung chunga han thu ngawi rengin, a bula ngawi renga thu ve pasaltha Robuai lam chu rawn hawi a. A rilru thil awm chu heti hian a han sawi a. Silai puak kan hriatna leh ka fapa hniak hnutawmna lam hi thuhmun a. Chutih laiin Manvela te ho khan puitu an nei tih a lang reng bawk a. Manvela te laka tangah min hruai hran theihna turin ka fapa khan kap a. Chu lama kan liam hlan chu lo chang rengin kan liam ve leh Manvela te kha an rawn chhuah ta a ni. Chuti nih chuan ka fapa chin hi Manvela te rawn puitute khan an hre ngei tur a ni a han tih takah chuan Robuaia pawh chuan thil ni thei tak tur niin a hre ve a. Chuti chu lo ni ta se engtin nge hma kan lak ang? Chu lo reng a, eng hnu hma mah kan hmu si lo kha min ti bang bo tu chu la ni fan mai a rawn ti ve a. Ralzika chu han ngawi leh vang vangin, Ni hnih ni thum vel han dap leh ila, chutah engmah hmasawnna kan nei loh chuan kawng dang kan dap mai aniang chu tih pahin a rawn ding chhuak a. Ram lam hawi hian a hawi zui vang vang mai. Hrianghmun tlangval pahnihte pawhin Hmawngkawn khawchhung an dai lut a. An thuken hi thil sawi chak awm a ni lem lo bawk nen, an lal inchhung dai luh pawh chun hreh ve hle mai a. Lal Ralkhuaia te pawn tha taka lo dawng sawngin Lal Zaliana khua Hrianghmun tlangval an nih thu te, thu pawimawh tak keng a rawn kal an nih thu te chun han sawi ve a. Hmawngkawn lal inchhung chu reh nghal thap mai. Lal Ralkhuaia chuan, A ni maw, in mawng te kha han hung phawt mai ula, muang changin in la sawi dawn ni a han ti leh dap dap a. Tlangval bawk chuan han thut pahin, Lalpa thulawmawm lo tak lam a ni a, a sawitu ni pawh hrehawm khawp mai a han ti chu an phawk zui deuh hra hlawm a. Upa min pakhat chuan, E khai tlangval, pehhel miah lo khan in thu rawn ken chu han sawi teh u, a lo ti a. Chutah zawng an thu ken zawng zawng chuan han sawi fai ta leng a. An sawi zo chiah chu Saiziki leh Roluahpuii chu rawn tap chhuak nghal hawkin Dohranga farnu te pahnih pawh an nu chu kuahin an tap ve nghal hlawp hlawp mai bawk a. Ralkhuai erawh hnuai lam bih ranin a ngawi ngar thung a. A upa te ho lahin engmah han sawi tur an hre chuang bawk si lova, a reh hian a reh zui thap mai ni. Chutih lai chuan Roluahpuii chuan, Ka fapa, i ruang tak ngial pawh chan tur awm lovin khawi lamah ngei pil bo tak. I chu nu chan tur hi min dawnpui ve lo fem ni. Ka phal thei lo, lo kir leh rawh. I vangkhua hian a la kham lo che sin a rawn ti chhuak ta rawih mai a. Chutah Ralkhuaia chu rawn dak chhuakin, Ka tupa chu thi thei la ni lo. A thi hauh lovang a rawn ti ve sap a. Tlangau pa ka tlangval te han khawm rawh le a han ti zui nghal zat a. Tlangau pa pawh hmanhmawh taka phe chhuak nghal dawr dawrin kar lovah tlangval hovin Lalmual pawn rawn mawi nghal hmak a. Chutah Lal leh upa te pawh rawn inzui chhuakin Lal Ralkhuai chuan, Ka pasal tha leh ka tlangval huaisen tak tak teh u. Ka kohna ngai pawimawh a heti zat in lo punkhawm avang hian ka lawm e. Vawiina ka kohkhawm chhan cheu chu In unau, in zawlbuk tawmpui ka tupa Dohranga chu tunah hian chin hriat lovin Hrianghmun khawdaiah bo hmin hmak mai a. A hnu bih zuitu ten mi kut a tuar ngei niin an ngai a. Chumi bih tur chuan ka duh cheuh a ni, a rawn ti charh charh mai chu. Inhrosa thawm a rawn chhuak nghal a. Chutah Lalralkhuaia vek chuan. Val upa Hualmana leh Pasalṭha Aivunga hovin tlangval sawmngaiin hrianghmun lam chu pan ang che u. A kal tur erawh Val upa leh Pasalṭha te kutah awm rawh se, a han ti a. Val upa Hualmana leh Pasalṭha Aivunga chu lal inchhung lamah ko lut zui nghalin hrianghmun tlangval tena an thu rawn thlen zawng zawng chu chipchiar taka han hrilhin chumi ni la la a chhuak nghal turin an han ti a. Tlangval ho lah chu a chhuak zinga tel duh vek mai an ni bawk si. Val upa Hualmana pawn kal tur thlan dan thiam har a ti kher mai a. Pasal tha Aivunga chuan Mautheiah tui rawn kengin tlangval ho lamah chuan a han theh thawt a. Tuina theh huh chin zawng chu thlang chhuakin mi 51 a han thlang chhuak a. Chung ho zawng chuan che chhuak dawn ta a ni. Ni a thlang her bawi tawh tihah hrianghmun lam panin an inzui chhuak ta. Ralzika te pawh nili zet chungin hmasawnna engmah nei lo hian ramhnuai an kual an kual ringawt a, an beidawng tlang khat chu ni ber e. Ralzika ngaihtuahna chawl thei bawk si lo chu a ngaihtuahna sat poh leh thinrim tulh tulh mai si. A mitmeng chuan nialawmna reng pawh nei tawh lo va. Hrianghmun tlangval te phei chuan biak pawn be tha ngam tawh mang lo va ni. A ni lah chuan biak ngawt loh chuan tawng a tum lo va ni eng e tih mai turin a ngawi ngur reng mai si a. Robuai chuan, Zika inti pachangin han inthing harh deuh te, tlangval ho hian an tih ru riau tawh chen a lang a nia a han tih pawhin, Umm tih bakin a chhang chuang tawh si lo. Nikhat a han liam leh hnuah Hmawngkawn tlangval te pawn rawn thleng ve ta. Pasal tha Ralzika hmel an han hmu chiah mai chu Val upa Hualmana meuh pawhin sawi tur a hre lo a chha chu ni e. Hmawngkawn tlangval te an lo thlen hnuah pawh ni thum ngawt a ral leh ta. Lusei danah bozawn hun an hman tlin takah chuan Ralzika chuan Val upa Hualmana chu han ko hrangin a ngaihdan leh duhdan te chu han hrilh fai vek a. Chung thu val upa Hualmanana han hre zet mai chu a rawn meng tur ve ta khai mai le. Ralzika lam chu han hawiin, Pasal tha engtin nge ni ang a han ti tawl mai a. A hmel leh tawng dan atang rengin a awn lam pawh a hriat nghal mai a. Ralzika chuan, U Hual, ka duh dan chuan kan tlangval pathum vel hian tunah khiangzawl lam pan se. Khuaa pasal tha man vela awm leh awm loh lo han thli thlai se la. Keinin muangmar deuhin an hnu kan zui ve nghal mai dawn nia. Ka fapa chunga kut lektute hi damin an awm rei tur a ni lo, a rawn ti chhuak ta chhak mai a. Val upa Hualmana pawh bu nghat nghatin pasal tha Aivunga leh Robuaite chu han ko va. An rorel dan te han hrilh hnuah anni lah chuan an lo pawm hmiah mai si a. Chutah Val upa Hualmana chuan Hrangvunga, Chhunruma leh Roluaia te chu kovin Khiangzawl lam pan tur leh Khualpang zin satliah anga tei lut turin a han ti a. An ralrel ruk dan zawng zawng te chuan han hrilh a, an kal tir zui nghal ta vang vang mai. Hrianghmun tlangval te pawn Hmawngkawn pasal tha thi thu rolum an han hria chu kal ven tum nghal vek mai leh nghal a. Chutah leh Khiangzawl lam pan turin an inbuatsaih leh ta sung sung mai. Lam kalan tirh Hrangvunga te pawn Khiangzawl ramval chu an lut a. Khua tlai deuh tawh bawk nen a tukah Muangmar khaw chhung lut tura inruahmanin kawr te hnaih deuhah chuan riahhmun an han sual a. A tukah Muangmar a kalin lo sul haw hun velah Khiangzawl khawlai an dai lut ta. Lal in lam panah lut an han dil chuan Khiangzawl lal ngur luai chuan Kha tu khu leh tui ngei ni a, eng ti tura ka khaw leilung rawn dai lut ngei ni chu le lo ti khur khur mai a. Hrangvunga chuan, Lalpa keini hi Lalsangvunga khua suarpui kan ni a, kan lal thukenga lo kal kan ni e tiin a han chhang a. Lalngurluaia chuan, Eng thu ngei rawn ken a, han ṭheh teh u, a lo ti leh hluk a. Hrangvunga vek chuan, Aa Lalpa, Mahni khaw mualphona mah ni se, mualpho sawi thei pawh kan ni tawh lo va nih hi. Kan hma deuh atang khan kan khua hian sapui nghal zet mai kan kawl pek a. Kan pasal tha pahnih ngawt mai kan chan phah ta. Pakhat lah chu hliampui tuarin a let reng tawh mai bawk si a. Pasal tha mumal kan nei tak si lovah chuan kan lalpa chuan Khiangzawl khuain pasal tha nei tha bawk a va tah aw tawp mai teh u. Lawmman chuan phut ang ang kan neih zawng a nih phawt chuan kan theh chhuak mai tur lah ni tiin min rawn tir ta ngawt mai ni a han ti a. Lalngurluaia chu han ngawi vung vungin Hrangvunga melh ngur chung hian, A ni maw? Ka pasal tha te thu thu a niang chu tih pahin upa chhum piahna lam chu han hawi a. Phawka pa, kan pasal tha man vela hi a awm lai a niang chu maw a han ti zui zat a. Upa chhum piahna chuan, Ni thum kal ta velah khan a rawn haw tawh tak kha maw? Khua la awm turah ka ngai mai tia han chhanna chuan Lalngurluaia chu ti nui ta vur vur mai. A pasal tha hi tu pasal tha mahin an khum zawh ring tlat lo va. Tun tumah ngei pawh hian Suarpui khaw chunga leng an ni tih hriat tir nan a pasal tha hi thawk chhuak ngei se a duh a. A hma thu khualvalte thil tum hi hre ngat se chu a lawm hlek lo tur pawh hi ni na a. Hriat lohna hi chuan mi ti mawl tlat zel a ni. Lalngurluaia chuan a khual tlangvalte hnenah chuan, Aw le, zan inah ka pasal tha pawh ka lo ko vang a. Zanriah bar kha mai rawn lawi lut leh mai a ni ang chu a han ti chuar chuar a. Hrangvunga chuan, Lalpa kan va han lawm tak em? Kan chungai thatna hi kan hre reng tawh ang tiin Lal in chun chhuahsan zui ve a. Veng hmawr lamah thlen in tur han zawngin hmeithai pakhat inah hian an innghat a. Zan lamah Lal inah bawk chuan an lawi lut leh ta. Lal inah chuan pasal tha tih hriat tak mai hi lo awm ve bawk a, chu pa chuan a lo melh chik kher mai. Chhun Ruma chuan pasal tha man vel an tih ngei chu ni pawh a ring nghal mai a. Lalpa ber pawh chuan kik deuh vun chungin a lo dawng sawng a. Hrangvunga te hian tihsul an nei ve tlat mai. Ruahmanna fing tak chu siam mah se, a tuk mai an pasal tha hian chet chhuah nghal a duh vaih chuan An val upa leh pasal tha te remruatna kha fuh lo thei ve tlat mai a. Pasal tha man velah chuan hmuhsit hmel takin Suarpui khua mawi nia, chu sapui pakhat pawh tu dawl thei lo khua chuan lei do in nei ang tih va han hlauhawm ve tiin a han nuih kur kur a. Hrangvunga chuan, Ni e, tunah tak chuan do lak kan zuam lo khawp mai tiin a lo chhang ve mai a. Pasal tha man velah bawk chuan, In lal chuan ka phut ang chu min pe thei ang maw? In lal fanu phut ta tlat mai la, harsatna te hi nei leh sia nge tih pahin ngeiawm tak hian han nui huk huk a. Chu chu lal leh upa te pawn an lo nuihpui ve ham ham mai. Roluaia ngei deuh chuan, Pasal tha kan lal fanu neih chhun chuan mual hranah khiang a awi tawh tlat mai tiin han nui zui ve hak a. Upa pakhat chuan, Uai, chu kan pasal tha chuan a khai hil rei leh sawt dawn a ni maw? tih pahin pasal tha man velah chu han fiam ve salh a. He upa hi chuan an pasal tha hi ngaina tlat lo va. Chutah Lalngurluaia chuan thupui a rawn vai tan ta. Tlangval teh u, hei kan pasal tha chu ka lo hrilh vek tawh a, a ni thu thu hi ni mai rawn ti a. Man velah chuan Hrangvunga te lam chu han hawiin, Engtikah nge kan chhuah ang a rawn ti a. Hrangvunga rilru pawh chu han buai deuh phat mah se, a rilru chak tak chu han hmang ve a. Eh, pasal tha a theih anga ranga chhuah chu kan duhthusam a nia. Amaherawh chu, hei kan pasal tha hi khua kan rawn luh hma atang khan a pum nuam lo hi sawi reng mai a. Kan rawn khawmuan phah deuh nghe nghe tawh a. Ni hnih khat te chu han inawm dam deuh ta se, i tan pawh inbuatsaihna hun tha ni mai ang a, a han tih chuan. Manvela chuan, A tha e. Ni e, pawm nuam lo chung chuan thui kal hi har nek a nia, a lo ti tha ve mai bawk a. Hrangvunga pawh chu thaw ve huai mai. Chutia rofel an neih hnuah lal in an chhuahsan chuan muangchang lovin chhun ruma chuan pasal tha te chin hrilh turin a liam zui nghal ta vang vang a. Ralzika te pawh Hrangvunga te kal hnu lawkah an hnu rawn dawm nghal an ni bawk a. Chawl hauh lovah zan khua rawn kal zelin Khiangzawl ram val an rawn dai lut der tawh a. Hmun pakhat an thut chawlh thap laiin an lam pana thawm rawn ri sat sat chu an hria a. A thawm atang mai pawhin sa thawm a ni lo tih chu an hre thei mai a, mi pakhat lek thawm a ni tih pawn hai lo. Chu lam an hawi thap laiin chhun ruma chu rawn lang ta hlal mai. Ralzika chuan, Eh, ruma lah ni che chuan Eng thu tak rawn hawn ang che maw lo ti nghal thuai a. Chhun ruma pawhin man vela khaw chhunga awm thu leh an thuphuah chawp dan zawng zawng te chu han sawi zar zar a. Ralzika chuan buh nghat nghat pahin, Aw le, heta tang hian khua hla em tiin han zawt leh te te a. Chhun ruma chuan an hriat duh ang ang a han sawi hnuah Ralzika hnenah chuan. Ka kir leh vat loh zawngin ka thiante khan lo ringhlel palh ang e. Engtik hun a rawn chet ngeiin tum ang a han tih takah chuan an han ngawi zui deuh thap a. Chutah Ralzika chuan, Chutiangah khua hla tawh lova nih leh zan in zan laiah kan rawn che hman turah ngai ang. Zan mut reh i thiante nen kawt chhuah min lo nghak dawn nia tia han chahin chhun rum a pawh let leh nghal a. Chhun ruman Ralzika te va pawhna hi khua tain a hla lo viau mai. Khiangzawl kawt chhuah nen hian mual hnih vel lekin a dai dang a ni a. Chhun ruman khua luh leh hian lenghawn ar a khuang fel chauh a la ni. A thlen inte thawm a han ngaihthlak vang vang hnuah a thiante chuan Zawlbuk an lawi tawh tih pawh hre thei mai a. Zawlbuk lam chu han pan zui ve thuai a. Zawlbuk thawm pawh chu lo tha dar dar hle mai a, an thawm atang rengin khualbawn an nei tih pawh hai rual a ni lo. Chhun Ruma pawn a thianten a pum nuam lo chhuan lama a thlen in a riak mai tur ang an lo sawi mai tur thu te hriat sa vek avangin Nawmsam loh hmel tak hian Zawlbuk bawhbel chu han bawh liam ve a. Buan tualah chuan Roluai leh tlangval pakhat hi an lo innawr zak zak mai a. Chhun Ruman bawhbel a rawn bawh liam lai kha Hrangvunga pawn a lo hmu reng a, a mak pawh ti ru viau mai. An thianpa hian eng emaw tak a tawng ang tih pawh a ring nghal hmiah a. Chhun Ruman a bula rawn pan a, a mawng a han hung ve chiah tih a, a ring deuh leng lawng hian. Eh, Ruma, i pum chu nuam deuh vem ni? Zawlbuk te i rawn kai hnuhnawh leh tak a, tiin a lo be thuai a. Chhun Ruma pawhin, Nia, ka inpaih thawl hnuah ka zia ta deuh va. Tlangvala pumpa thlen in a riah run han rem ngawt zawng a zia lo deuh ve ka ti a, ka rawn pan tlai khaw hnu leh ta mai a nih hi, a lo ti ve mai bawk a. Roluaia ten inbuan zawhah Val upain eng eng emaw han sawi leh lar lar a. An mikhualte tana mutbu te rawn theh chhuah sak ve in mut zai an rel zui ta. Chutiang an buai sap sap lai chuan Manvela chuan Hravunga chu a rawn pan hnai a. Hei, in thianpa chu nuam ta deuh em ni? Zawlbuk te pawh a rawn kai peih leh si a ni maw? Heti chuan naktuk chawhnu lamah chuan kan chhuak thei mai ang a rawn ti sur sur a. Manvela, rosum ngaina ta reng reng chu a hmanhmawh deuh ni ngei tur a ni. Hrangvunga pawn, Ni e, zing khu han var leh phawt se la, kan chin tur chu chiang tur a i ngai ang, tiin a lo chhang tha ve mai a. Manvela pawh ngaihthat hmel takin a mutna tur lam panin a kal chhur chhur a. Kar lovah hnar ri a rawn chhuak ta tluk tluk mai. Chhun ruma erawh a mu meng kar mai thung a. A thu hawn leh kalna chin a thiante bengah la kam thawt bawk si lo nen. Chu mawlh chuan a chhungril a kam ṭun tawh mai si. Zanlai ar a khuang ṭan ta thliai thliai mai. Chhun ruma pawn a thiante chu han kheuh harh a, Zawlbuk aṭangin a inzui chhuak ta zal zal mai. An thlen inte luk a hnuaia an hriam thuh ruk te chu han la sawk sawkin kawt chhuah lamah hmanhmawh takin an kal zui dawr dawr a. Kawt chhuan thlen hnuah han biru deuhin chutianga chet chhan zawng zawng te chu han hrilh a. Rei pawn thu hman lo, dai lam atangin thawm pawh rawn awm nghal thuai a. Razika chuan hma rawn hruaiin mi za rual zet mai chu Khiangzawl kawt chhuah chuan an ding ta nghuk mai. Hrangvunga te pawh chu rawn pen chhuak ve nghal thuaiin Ralzika chuan mi sawmnga in Zawlbuk kan bitum ang a, Mi 20 in lal in luh chhuah tur a ni ang. Mi 30 in silai a puah rual rual in khuin rawn hal ang a han ti dap dap a. Khawhal kher chu thenkhat ngaihdan chu ni chiah lo va. Mahse Ralzika thinrimna hi a sosang em mai a, tuman an hnial lem lo va ni. Chutah leh khawchhung an dai lut tan ta. Thawm dim takin Zawlbuk chuan han hual a. Lal in luh chhuah tur tur te pawhin inpeih et awt ta hle mai. Zawlbuk lam atanga silai rawn rik rual rual a che nghal phat thei turin an inkau reng tawh a. Val upa Hualkunga'n Zawlbuk thawn harh tuma ka han ang hman tep tih a, Ralzika chuan ngaihdan dang a nei leh ta tlat mai. Mi inring lo lai hup chu thil har pawh a ni miah lo va. Mahse pasal tha chu inring ve ve in an inbei tur a ni tih hi Ralzika ngaihdan a ni ve tlat mai si a. Chuvangin tu emaw inthal thah lo turin a han ti leh ta zawk a. Zawlbuk chhungah chuan lut tham thamin silai leh ralthuam an hmuh ang ang chu han khawm nghauh nghauh a. Pawn lamah inhlan chhawng zelin an la kim thawk khat an hriat hnuah. Chhuahpa hian bawhbel hnai bera mu chu han rap hrual lui ngat a. Zawlbuk bawhbel chu han bawh chhuak nghalin a tlangval rah pawh chu rawn ṭe ring khat hle mai a. Tu nge i kalna tur en ta che rawn ti vin ṭhawt mai reng a. Ralzika chuan han nuih sak pahin Val upa Hualmana chu a han melh zauh a. Chutah Val upa Hualmana chuan thing tum lian leng lawng hian Zawlbuk chu a than den rik dawp pahin Khiang zawl tlangval te tho rul e, in hmelma ten kan hual vek tawh cheu. Nun hlut chu ban parin rawn chhuak ro tih pahin a silai chu han hmet puak ta dawp mai a. Chutah zet zawng khiang zawl tlangval te chuan harh chiang hlawm teh e. An silai leh ralthuam chuan han tum a, pakhat mah lo awm ta si lo. An han buai chuk chuk karah an lam hawiah silai puak a awm hauh lo chuan a ti hrilhai letling viau mai a. Zawlbuk pawn lamah ni se, meichher chhin an hual thup tih pawh an hre chiang viau lawi si a. Chutah leh aw ring zet mai hian, Khiang zawl tlangval teh u, duh ni la chuan kan che mi nghal vek thei cheu tih pawhin hria. Mahse chutiang chu ni se, mi inring lo lai che mi kan nih dawn avangin mipa tih chi ah kan ngai lo. Chuvangin tuman finrawl chhuah lo ula, ngam leh ngam chu Lalmualah kan innuai ang. Tunah rawn chhuak roh a rawn ti ta lung lung mai a. Manvela chuan chu aw chu tu aw nge tih pawh hre chiang kher mai le. Rilruk dan zawn a tum nghal hmiah a. Chutih laiin khiang zawl vah lupa se hel ve zet mai chuan rawn chhuak ila inngenmuin min deng leh tho si lovang maw a rawn ti ve lung lung a. A sawi zo hman tawk tih ah mawngkawn tlangval ten dawt kan sawi ve ngai lo tih chhanna chuan a rawn zui nghal zat a. Khiang zawl val upa ngam tawn a, pasal tha ve tak mai leh sehhel ve zet mai chuan tu khua te main inrunna an la tih ngai loh danah an khawtual ngei a rawn luh chhuah chunga rawn cho ngat tu te chu hmachhawn a chak ve tlat mai a. Muangchang a rawn pen chhuakin a hnungah tlangval ho pawn an rawn zui chhuak ve zel a. Zawlbuk an rawn dai chhuak a, silai kaw hmawrin a lo tin fur mai si te chu mak an ti viau mai zawk a. Ni e, mak tih loh chi pawh ni lo reng a. Hetianga khaw inrunna ah hi chuan a runtu ten zawlbuk an kah chilh mai thin a ni ngai a. Mahse tuna mite hi chuan an chengrang vawi khat chian hmet puak a. Chu pawh mihring kah tum a ni lo bawk a, pawi engmah la khawih lo zui. Khatia val upa hual man an a silai han kah puah rual khan pasal tha Robuai leh hote chuan lal in an luh chhuah nghal a. Lal chuan thuhnuai hmak tawh a. Mi 30 in hal tur an tih te pawhin an tih tur chuan hlen hneh par par hle. Khua chu a pum deuh thawiin a kang alh hluah hluah tawh a. Mahse mak an tih ber mai erawh silai puak thawm vawi khat bak hriat an nei lo va. Inbei thawm leh inhrosa thawm lah hriat an nei hek lo. Khua lah chu in kang avangin a eng pup tawh lawi si a. Mipui mang ang te pawn tlan kawi nuk nuk tawh mai a. Khiang zawl hi khawlian ve tak, in za nufa in chhal khuan nia. Tlangval ral kai chin pawh za chuang lai chu nei ve awm e. Khiang zawl val upa ngam tawn a pawn, anmahni rawn runtute chet dan chu mak a ti tulh tulh mai a. Chet han la ngawt dawn se hriam an nei bawk si lo. Zawlbuk tual an han awm khawm lai chuan an ni lam chu a til tam zawk chu ni mah se hriam hung lova bawh ngawt chu tih chiah ngai bawk si lo va. Chuti laiin Ralzika erawh chuan Zawlbuk atanga rawn chhuak te chu lo melh chik hlawm viau mai a, mahse mi duh ber hmel chu hmu ve ta tlat lo mai. Tlangval an rawn chhuak zo ta maw tia Val upa Hualmana chu han bek bawrh zauhin meichher nen Zawlbuk chhungah chuan a han lut ve ta ngat a. Zawlbuk thlang lam kil sir lo inhriat kaw pam mai a han hmuh chuan rawn rum chhuak hakin a thinrim a puak keh ta. A rawn liam chhuak zawk a. Khiang zawl val upa ngam tawn a hma takah chuan rawn dingin, Khawiah nge in pasal tha vir ther man vela hi awm? a rawn ti vin nghal thawt mai a. Val upa ngam tawnah chuan mak tih hmel takin a han hawi kual vel a. Meichher engah pawh pasal tha man vela chu hmu ta hauh lo mai. A han check ve deuh tlak a, chutah, Pasal tha ka hre hauh lo mai. Man vela vengtu pawh ka ni lo a rawn ti ve chhak mai a. Chu kher chuan Ralzika thinrim insum theihna pal chat ta ni ngei tur a ni. Val upa ngam tawna chu han hnaihchilh nghal rapin chhuk bih deuh run chung hian, I kam che dan chuan min va han khei deuh ve, a han ti vawt ruih a. Val upa ngam tawna lah mi sehhel tih takah. A fung cheltu ni chung hi chuan huaisar taka chet hi thil har pawh va ni suh tih pahin a han nui sawi bai mai chu. Ralzika dawh theihna chuan a tlin ta lo ni tur a ni. An tlangval pakhat chemken chu han lak sakin val upa ngam tawna hmaah chuan a han theh thla tawp mai a. Chhar rawh le, tu man rawn inrawlh ve lo vang a han ti thawp sat a. Val upa ngam tawna chuan nui vur vur pahin chem chu han chhar a, a han lek kual valh valh a. Chutah, pasal tha ka chak a nih chuan a han ti hman chauh a, Ralzika chuan, Aw le, i sawi tur ka hria, chak erawh chu inbeisei duh suh a lo tih khalh nghal a. Chu chuan Val upa ngam tawna pawh ti thinrim viau ni tur a ni. Rawn dawk chhuak zawk pah hian Ralzika nghawng zawn velah chem chu rawn vai tle ve pawp mai a. Ralzika chuan lo thut hniam san zauhin a chem phek zawng hian Val upa ngam tawna dulah lo hlap nghek mai a. A ri pawh ring tha thlawrh thlawrh kher mai. Val upa ngam tawna pawh chu uk thawtin a rawn insiam rem leh chuan a thinrimna chu rawn thunun zo ta lo va, awmze nei lo hian a rawn vai ta buan buan mai. A ralzika han tawlh hnungin hma lam pan a han tum leh lai takin Khiangzawl tlangval pakhat hian ralzika ke chu lo kal zauh mai a. Ralzika han pe tek nawk chu a che sual teuh ther ther kher mai. Val upa ngam tawna chem rawn vai chhuak leh chiah chu bum turin a ke chhe siam rem hman tawh hek lo le, a dar chu kak ta hlaih mai a. Chung thil lo hmu vek tu hmawngkawn leh hrianghmun tlangval te silai chu a rawn puak rual nghal thawt a. Khiangzawl tlangval 20 dawn chuan tlu nghal der a. An kah ruah vel en chem phawrhin Khiangzawl tlangval te chuan han bawhchilh ta mai a le. Khiangzawl tlangval hriam keng ve lo chuan tlu nghal zawih zawih mai a. Chutah Ralzika thinrim a han tal tak tak mai chu hriam keng ve lo tan phei chuan sapui hliam chu nep teh hi ni ringawt mai a. An tlu zo tak ngial dawn a hriain Khiangzawl val upa pakhat chuan ban a rawn phar a. Chu pawh chuan Ralzika thinrim kal laklawh tawh chu dang thei tawh lo. Chu val upa chu lu per nawlh hian a han sat a. Zawlbuk tlangval an tluk zawh hnuah Lal in lam pan hian a han lim phei leh nghal pur pur a. Lal leh upa ho lo thingthi thap mai chu hmatiamin a rawn vai thlu phei hmiah hmiah mai le. Chumi Ropuian a han hmu chu an pasal tha chuan a rilru fim a hloh tih pawh hriain hnung lam atang hian a rawn kuah bet chawt a. Tlangval pahnih pawn rawn pui nghal vatin an man bet thei ta hram a ni. Ralzi kan han man beh meuh hi chuan Khiangzawl Mualkil upa ho chu pahnih bak dam pawn awm tawh lo va. Chuti chung pawhin Ralzi ka thinrim chu la reh thei tlat lo. A fapa bo thu leh Khiangzawl hi inzawm tlat a hriat avangin chimi vek mai chu duh tawh mai nia. Mahse Val upa Hualmana chuan a rawn khap bet thei ta hram a ni. An mi duh ber man vela leh nauten lo rilru leh hman bawk nen leilung a rawn lang tan ta tia eng dang mah sawi lovin Khiangzawl khua chun chhuahsan leh hmiah a. Sala tur man man lova rohlu engmah lan laksak bawk si lo. Khiangzawl lal leh mipuite pawn a ngaihna hre lo takin an tawrhna avanga mang ang tak chungin an kun tlawk tlawk hi ni ber mai. Hrianghmun lam pan an han kal pawh Ralzika chu meng sen ram reng mai bawk si a, kalkawngah pawh tawngzai han chhat thei bar pawn awm lo hi a ni ber mai. Nau rilṭam hun velah Hrianghmun khua chu lutin Hrianghmun leh Hmawngkawn lal te hian an tlangval ten Khiangzawl an suasam tih reng an hre lo va. Hrianghmun khuan han luh hi chuan an kal chhuah chhan tin khara te chhung pawn hre chang tawh lo hi a ni ber mai. Ralzi kan hmawngkawn a tlang nghal a duh tlat avangin rei pawh hriang hmunah chuan chawl lovin an chhuak zui leh a. Ni thum hnuah hmawngkawn pawn thleng ve leh ta. Ralzi kan in a han pen lut chu a nupui leh fanu ten mittui nen an lo hmuak mai chu a thinrim a zual ting hi ni mai a. Lal Ralkhuaian Ralzi ka mitmeng a dik lo tih han hriat chuan Zika khatiang tur a ni ngai lo ve, i thinrimna khai thunun tur a ni. Pasal tha khaw innghah na i nia. Chu lo reng a, i nupui fanau te pawi ti hrilh hai lutuk e. Mipa i nia, chhel takin awm ta che. Ka tupa hi thi hauh lovang. Engtik emaw chuan a lo kir leh ngei ang tih ka ring tlat a ni. Chuvangin pasal tha chu pasal tha takin nun tur a ni ngai e. I chhungte leh i khuate innghahna ber i ni tih hi theihnghilh ngai suh la. Nang ber khatiang ngaihawm te chuan i nupui leh i fanu te tan awm ngaihna a awm nang. Mipa chu nupui fanau tan chawlhna leh thlamuantu a ni tur a ni. A lo tih fak fak takah chuan Ralzika pawh chu rawn inthing harh ve deuh a. Min hrethiam teh u, ka tihpalh a ni. Ka fapa kha lo hruai miah lo tur ka ni asin mawle tiin a han kha per ve sak sak a. Ralkhuai chuan, E khai inthiam lohna kha inhneh tir hauh suh la. I thiam loh la ni lova, tu thiam loh mah ni hek lo, a rawn ti leh a. Ralzika chuan a pa chu han en vang vangin eng emaw hi han sawi sup a, Rokima te in lam pan chuan a chhuak leh ta. Ralzika farnu Zikpui lo let leh atanga furpui vawi hnih a liam leh hnu khan Rokima leh Zikpui chu inneiin fa pawh pathum lai an nei ve tawh a. Ralzika'n Rokima te inchhung a han dai lut chu a farnu Zikpui chuan, Ka u Taia chu in hmu em a lo ti nghal thuai a. Ralzika chuan chhuat bih ngar chungin, Hmu lo ti ngawtin a han chhang a. Zikpui lah chuan chumi hriat ve leh, Ka duh thei lo Taia, i vang khawlawi let tur awm lovin famkhawpui siang lawi mai tur chuan i va han pam hmai teh lul em tiin a rawn tap zui ta rawih rawih mai a. Rokima lah sawi tur reng hre lovin a ding ngawi reng a. Chutah aw rawn thian kharin, Lawmpa, han hnem dan tur che pawh ka hre lo hle mai. Mahse ka thinlung hian Taia chu a thih hi a ring thei tlat lo va nih chu mawle. Engtik emaw ah chuan kan vangkhua hi a la rawn lawi leh ngei a rinna ka nei tlat a ni, a rawn ti ve char char a. Ralzika chuan Rokima chu han enin, Lawmpa a ruang hmuh chu sawi loh, a thisen far tak ngial pawh hmuh tur a awm lo hi a mak ka ti tawp thei lo a ni. A tlakna ni ngei turah thal kan chhar a, a hnuaiah a chem kan hmu leh a, chu bak engmah hmuh tur leh chhui zawm tur eih zuk awm hauh lo va, a chungah hian enge thleng ang aw han ti vawng vawng a. Zikpuii chuan a u chu han kuah thlawpin, Ka u, Taia chu la dam ang ti rawh. Ka u zawng hmu leh la, rawn hruai haw rawh tiin a han tap hawm hawm a. Ralzika pawn a nau kuah chungin a khap per ve leh sak sak mai. Hun a liam a, Dohranga bo atang pawhin thla bial vawi hnih zet a liam leh ta. Ralzika chu tawng mawhin a thin a ram sawt viau mai tih chu a pa Ralkhuaia pawhin a hmu ve reng a. Tihngaihna tak hre bawk si lovin a thlir liam ve ngawt mai zel a. Chutianga hun bin chhiar bek bek laiin tuk khat chu naupang dai sava veh hian mikhual pathum ralthuam keng thiauin an khaw dai an vel lai an hmuh thun sawi ta tlat mai a. Ralzi kan chung thu an hriat ve leh chuan a silai leh chem hum chhuakin naupang hovin a an mihmun sawina hmun chu pan thuai a. Hnu hma han bih chian chuan tute emaw chuan an khaw dai an vel ngei tih chu hre chiang mai a. Tlangval ho rawn thlen hmai hnu chu han chhui nghal char char a. Ruam pakhatah chhui lutin chuta tang chuan chhim lamah khua chu an hel tih pawh hmu thei a. An hnu chu chhui zui zelin chawhma tha zeta han chhui hnuah thawm a hre ta. Fimkhur taka thawm awmna lama tawlh hnai zel laiin pawi tawngah phun bal bal thawm a hre ta tlat mai a, a thinrim pawh so sang nghal kher mai. Han hnaih leh hretin anmahni pawh hmu thei ta. Mi pathum chian ni tih hriat chuan ṭan hmun a han siam rem te te a, chutah leh silai chu a hmet puak ta dur mai. Pakhat chu eu awrin a let nghal tawp a, a silai a kah zawh rual chuan a chem chu pawt dawk zawkin chung ho lamah chuan chak zet mai hian a han tlan nghal a. Pakhatin a kawl hnam a rawn lek kang ve chiah tih a dul a han thil thawi mai a. A chem pawh phawi pa han persawn nghal dawrin a kut lehlam pawh han vai dawk leh nghal zawk mai a. Pakhat in saseng tum chiah lu hrum zial chu chhawk thawt mai ni. Chu pa chuan pawi tawng a rak tuar tuar chungin a rawn bawh ve nghal rawp mai a. Mahse Ralzika chu lo awm sawn vatin chu pa kawl hnau hmawr chuan a awm pawh a rawn tai thi ve sar sar hman a. Chutah Ralzika thinrimna han thawk leh ta tak tak mai chu chu pawi pa chuan a tlin rei lo kher mai. A taksa hmun tin mai chu Ralzika chem hmawr chuan a tai ka thleh thluah tawh mai a. Ralzika chuan a nung chunga man ngei a duh a. A fapa bona avanga rilru mang ang reng reng a awm lai a ni nen. Heng ho leh Dohranga bona chungchang pawh hi a inzawm tur a ngai leh hmiah tawh a. Chu pawi pa in a chem a rawn vai leh chiah chu sir lama lo pen zauh pahin vir thut chungin a chem fungin a tukhum a han chhu bur mai chu chu pa chu let nghal tawp mai a. Ralzika chuan hrui han chhan zung zungin a chhut thluk pa chu han phuar a. A mithah te lu a tan leh vek hnuah khaw lam a panpui ta. Hnu an hmuh tanna a thleng tep tihah tlangval ho nen an intawk chiah a. An pasal thain lu pahnih a kut lehlam lehlam a khai chungah a hma pawi tih hriat reng mai. Thi hneh hnu chung leh a kut phuar tlat chunga rawn nawr kal dawt dawt mai a han hmu thut mai chu an ding chiang hlawm teh asin. Khai le helai hian duh tawk leh phawt ila kan rawn chhunzawm leh thuai dawn nia. Tu tan pawh hian Pathian hi tha ni.